Kan unau thil tawn. Tuna ka rawn sawi tur hi ka thiante unau ina an tawn a ni a, Aizawlah lehkha zir tura an awm laia an thil tawn a ni. He thil an tawn lai hian an unau hmeichhia pahnihte an tawn hi ni a, an unau hming hi chu a dik tak ka rawn tarlang ang a, an inluahna veng erawh hi chu thup mai ila tha awm e. A upa zawk hi hmingpui niin a nau zawk hi zirtei ni a, he thil an tawn hian a upa zawk hi college kal lai la ni a, a nau zawkin pawl 11 a zir ve mek bawk a ni. Keima tawn angin ka rawn dah chhunzawm mai ang e. Kum 2014 khan Aizawlah kan unauin in kan luh a, kei hi college kal tan tur chiah ka ni a, ka nau erawh pawl 11 zir tur chiah a ni ve bawk. Ka nau rawn awm ve hma kha chuan hostel ah ka awm ve mai zel a, ka nau rawn awm ve dawn takah chuan ka pa ten hostel ah awm ve ve ai chuan pawisa sel a tlem zawk ang tiin in luah tur chu kan chhungte ho chu min lo zawnpui turin a ngen a, rei vak lovah ka nite veng lamah chuan in luah tur chu kan hmu ta, an sakna pawh a la rei vak lo tih hriat takin a la thar tha hle mai a. Kawng atanga tawi te kalin in hi a zuk hmuh nghal theih mai a, a bul velah hian ram awl in hnih vel sak len theihna tur a awm bawk a, fal tak ni si lovin tlem chuan a fal ve deuh tihna a nih chu. Tin, kan inluah tura tak hi in zau tak a ni lo va, nupa reka luah tawk ang tak tak kha a ni a, pindan leh bathroom vel chu a inthleng hrang ve tihna a ni mai a. Tin, a hmun hi dan deuh laia awmin nipuiah pawh a vawt deuh ruih thin a ni. Kawngan chiahah hian kan inchhakah hian a neitute an awm a, an felin mi biak an peih bawk a, reilo teah keini unau pawh kan tlang nel thuai a, an inah pawh kan chuangkai ve ta fo mai. Tin, kan inchung chiahah hian an fate nupa an awm ve bawk a, anni hian fa naupang te te pahnih an nei a. Keini unau hi nau duh chi tih takah kan la thla reng mai thin a ni. Thla thum vel kan lu atangin a liam tawh ang tihah chuan zan khat chu thil mak deuh mai kan tawng ta tlat mai le. Hemi zanah hian a ruah chu a tla cherh cherh mai a, kei hi kan inchung te inah hian TV en pah tur leh nau han awm turin ka chho va, ka nau chuan inbual a duh vangin I awm dawn loh chuan kawngkhar hi kan kalh ange tiin ka chhuah rual chuan a rawn kalh ta nghal a. Kei pawh inchung te inah chuan ka awm ve reng tawh. Darkar chan ve dawn ka awm tawh tihah chuan ka nauin min rawn au rih ang tak chu ka hria. Ka lenna an pa ber chuan Hmingpui, i nauin a au chuin ka hria a rawn ti ve chiah bawk a. A inbual zo tawh niang, kei pawh kan chhuk ve ange tiin ka chhuk ta nghal a. Kan in ka zuk then chuan kawngkhar chu a lo la inkalh thlap mai. Ka nau chu a hming a au in, Lo hawng ta che, inbual zo tawh ni lawm ni kan ti lang lang a. Ani chuan bathroom lam atang chuan, Ka chhuak thei lo, mi rawn hawn rawh a ti ta mai nih chu. A mak chu ka ti ngei mai, amah chauhin inah awm a ni si a. Kawngkhar lah chhung lamah a kalh vek bawk si. Bathroom kawngkhar hi chhung lam leh pawn lamah hian a kalh theih ngei a, mahse amah chauha awm si chuan tunge lo kalh khum ta ang le? Kei chuan awi lo deuh hian uang uang suh ka inbual ve duh tawh nia ka ti a, ani chuan kawngkhar rangva plane seat hmanga an siam chu chum ri bur bur chungin ka uang lo a rawn ti vin hlar tawh mai. Mak ti deuh chuan inchungah chuan ka tlan chho va, pa ber U Kima chu thil awmzia ka han hrilh nghal thuai a, ani pawh chuan mak a ti ve ngei mai. Tichuan kan in lamah chuan kan inzui thla ta a ni. Bathroom leh toilet hi a hrang a awm a ni a, toilet ventilation rod a an dahna chu kar kau in a lut a, kawngkhar chu rawn hawng a, kan lut a, bathroom kawngkhar kan han en chu a lo inkalh thlap tih chu kan hmu ta. A inkalh ka tih hi tala kalh khum ni lovin socket ball ang kha a ni tih in lo hre dawn nia. Tin, socket ball hi chhuk zawnga hawlh kalh ni lovin kawngkhar light a zawn velah a phei zawnga hawlh kalh thei tur a la ni zui a. Kan hawng a, ka nau chu a lo tap pur tawh mai. Thil awm dan te ka han zawh chuan ani chuan thawm pawh engmah hriat loh thu leh a inbual zo rawn chhuah tum chuan kawngkhar a hawn theih loh thu te chu a sawi ta a ni. Kan thawmah kan inneitute ho leh thenawm khawveng te pawh an rawn kal khawm trak trak mai a, tukverh vel zawng zawngah mi luna hnu hma kan hmu lo va, tin tukverh zawnah hian. Rod hmanga mihring an luh mai mai theih lohna turin dan vek bawk a ni a, tukverh pangngai tak phei chu pakhat chauh a awm a, a bak hi chu varanda te reuh te a ni leh mai a, chu pawh a thlang lam chu a sang em em bawk si. Kawr a nih nghal avangin tu mihring mah hi an rawn lawn peih ka ring chiah lo a ni. Mak ka tih leh deuh mai chu kan bungrua chu bo reng reng a awm lo va, chu chuan mihring an nih chu min rin tir thei lo a ni. Hun a liam a, kei chu semester exam chawlh kan nei lai a ni a, ka nau chu awmpui tho ka ngaih avangin ka haw chuang lo va, thlasik chu la ni chiah lo mahse kan in hi dam ka tih tawh kha a vawt deuh sur mai a. Kei chu khawiah mah chhuak lo chuan khumah lehkhabu chhiarin ka mu a, ka nauin sitting room lamah lehkha a zir a, kei chu ka mut a rawn chhuak a, ka nau rawn mut hun pawh hre lovin ka muhil mai ni tur a ni. Ka nu nau hian khum hi kan nei hrang a, lian lo te ve ve an ni. Chutianga ka muttui viau lai chuan ka nau chu a rawn ṭe ta thut mai nih chu. Ka mumang kha a lo fuh vak bik lo nen ka harh chhuak chu engmah hmuh pawh nei lem lo chuan ka au ve chiam chiam ringawt mai. Pindan kawngkhar bula light on na kan dah lam chu ka pan thuai a, light ka on a, ka nau chu ka nen thin, a lo thu khur hlawk hlawk mai nih chu. A damlo vel ni turah ka la ngai a. Ka han pan thuai a, a pang te ka han deh sak a, a lo sa bawk si lo. Chutih lai chuan kan inchung pa chuan min rawn au va, kawngkhar chu ka va hawn a, thil awmzia min han zawt a, kei chuan sawi tur vak pawh kha ka hre si lo. Ka nau lah chu a tap pur mai leh nghal, an nupa chuan an awm ve ta reng a. Zanlai pel tawh mah ni se thingpui te kan han lum leh hrih a, a hnu deuhah chuan ka nau chu inchung pa chuan thil awmzia chu zawt a, chutah chuan Zirtei chuan a thil hmuh dan chu hetiang hian a sawi ta a ni. Ka u hi ka mut ve dawnah hi chuan a muhil tui viau tawh, ka mut khan ruah kha a tla tam a, tam erawh ni lova kawngkhar kalh loh ka nei em tih ka enfel a. Ka mu ve nghal mai bawk a, ka mut atanga rei lo te ah ka muhil ta mai a, ka mut lai chuan ka banah min zut du du tu awm ni hian ka hria, ka u hian min rawn fiam ni turah ka ngai a, i ninawm ka ti a ka inher san leh mai a, rei rial em ka hre lo, a hnuah chuan ka hawi loh lamah chuan a rawn mu ve sut sut mai. U Hmingpui ni turah hian ka la ngai char char a, a chep si, a ninawm em mai, i khumah sawn mu ve mai la tiin ka hnung lam kan hawi chu mipa ni ngei a ka hriat chuan thim zingah chuan rang lutuk mai hian a pe chhuak zuk mai chu ka va hmu a, tikhan ka rawn au ta vak mai nih kha a ti ta a ni. A hma kan sawi tawh ang khan light kan off vek ka tih tawh kha, lo off lo lang chuan ka nau pawh khan a hmu chiang hle awm e. Kan inluah chu kan han enkual leh hnuhnawh a, mihring han luh theihna thur awm ang kha kan hmu chuang bawk si lo. Ka nau chunga hlir a thleng bawk nen awm zui zel chiah kan ngai ta chiah lo va. Ka pa te han biain ka pa chuan, In awm duh tawh lo chuan i ni te ka lo bia ang a, in luah tur in hmuh hma chu in lo han awm chho mai dawn a mi? a rawn ti a. Tichuan kan in chu kan chhuahsan ta a ni. Ka ni te inah thla chan ve vel kan awm hnuah veng thenawmah chuan in luah tur chu kan hmu ve leh ta a. Ka sawi hmai pakhat chu ka ni chuan in in luah awmnaah hian tun hmain an sak hma daih tawhin hnawm paihna thin a ni a, drugs addict leh zu in ho awm tamna thin a ni a, ruang hi overdose vanga thi pahnih lai an chhar tawh lawm a ti ta a ni. Chung ho thlarau chuan mi rawn tibuai ni thei mai ang em le? Nula um phak thei lo an hmu thin. Tuna ka rawn sawi tur hi a thlenna la rei lo va, lockdown lai maiah ka thianpa ten an thil tawn a ni a, a sawi ang ang hian ka rawn dah mai ange. Kum 20 20 favang lai kha a ni a, kan hriat theuh angin lockdown avangin hun rei tak hna kan thawk thei lo va, khatianga a kar lakah Hnathawh theih zeuh zeuh te ni takah khan kan vengpa Lengpui ram lama huan nei chuan riak luta inhlawhna tur a neih thu a rawn sawi a. Hnathawh thahnem ngaih vang hrim hrim pawh ni lovin ina awm nin em avang zawk khan ka thawh theih tur thu ka lo hrilh a, midang pathum vel pawh a la duh belh tur thu min hrilh nghal bawk a. Tichuan kan venga mite vek ka thiante kha kan sawm ve a, an lo peih vek hlauh mai a. Thian ho a thawk tur kan ni bawk a, kan phur khawp mai. Bakah hlawh kha a chhe lo va, hrawk chawng vek hnuah pawh nitin cheng zaruk ngawt kan hlawh dawn a. Lockdown lai, hnathawh tur van lai ngah kha chuan han peih lo san phalna chi kha a ni lo ve hrim hrim bawk a ni. Tichuan, a ni tak chu ka hre ta lo. Kan veng pa ho chuan kan veng pa ho chuan a huan lam pan chuan kan kal a, bungrua kan mamawh tur nena kal kan ni bawk nen kan bawr lut ngang mai. Kan hnathawhna tur pa hi police lamah hian nihna sang ve tak nei a ni bawk a, duty lo awm te chu kan pal tlang thla zel mai a, bakah lehkha pawimawh tur ang kha chu kan nei kim hrim hrim bawk. Huan chu kan zuk thleng a, tui chu a lo nuam bawk nen kan nuam ti lutuk chu kan rak chel chul mai. Heta kal ho hi kei kha a upa ber ka ni a, kum 21 chauh ka la ni a, a neitupa kha a upa fal deuh tih loh chu tumah upa vak kan awm lo va. Kan hna tur ber chu vawk in tur in sak a ni a, a ban tur te chu cement vekin kan chhung a, sak zau tum viau nen a ban phun ringawt pawh kan bei rei khawp mai. Chumi hnuah chuan a chhuat tur kan chhung leh a, a chhuat hi lei ringin kan chhung a, a chhuat kan chhun zawh zanah chuan kan tui lakna chu inhnawh awm nge ka inbual ve hma chuan tui haw chu tawp daih mai a. Tui dawhkhawl sa chu awm tho mah se, nakinah siam a ngai dawn tho tho va, chuvangin bal lai lawh lawh chuan kei leh la inbial lo Zuala chu kan han kal thuai a, pipe hi a inhnawh fo tawh vangin kan siam fo tawh thin hrim hrim a ni. Zuala nen chuan torch light leh chempui pakhat nen kan inzui chho va, a hma lama kan siam tawh thin a hmun chu kan han thleng a, kan rin ang ngeiin a lo chhe ngei a, kan tawn tha zung zung a kan chhuk leh thuai a, hetah hi chuan a thim chhulh tawh a ni. Meizial zupa kan tih tih thlak sur sur lai chuan kan hmaah chuan kawng chhak atang chuan hmeichhia kawr var ha hi a rawn chhuak hlawl mai nih chu. A inthuam dan kha a kawr hak bak kan hmu thei lo va, kekawr eng ang nge hak kha kan hmu thei tlat lo a ni. Tichuan ngawi reng chuan chu nu chu kan en rek ringawt mai a, han au emaw biak lam reng reng kha kan tum lo dun chiang viau mai. Second 20 vel chu a liam vel mai thei tihah chuan chu nu chu hawi vung vung mai a, a hma lam kawng thlang tlang samin thing a bawh chu na lamah chuan chak deuh mai hian a tlan liam ta daih mai a nih chu. Zuala nen chuan rang takin a kal liamnaah chuan kan chhuk a. Han hmuh zui turin a hnim tawn chet emaw a kal thawm reng reng kan hmuhin kan hre zui lo va, hlauhna chuan mi rawn man thut a ni ang chu. Inen rual thutin chak lutuk mai chuan kan thlam riahna lamah chuan kan tlan chhe ta vak mai a ni. Thlam kan thlen chuan kan chau lutuk chu kan thaw hlawi hlawi mai a, kei chuan kan nula hmuh chanchin chu ka sawi a, an awi vak hmel loh khawp mai. Mahse, kan sawi kan sawi takah chuan mi dang zawng chu an han kal ve leh a, engmah phei zawng an han hmu ta lem lo a ni ang, an rawn let leh rang khawp mai. Khami hnuah khan amah han hmuh ang hi chu kan nei ta lem lo va, mahse zan khat chu kan mutui viau tawh tiin kan thlam chhak hnim bawn em em karah chuan hmeichhe nui ri ni awm tak hi kan hria, kan vai chuan kan ngaithla thap nghe nghe a ni. Ka tehkhin ber chu. Hmeichhia an han infiam a, an nui ri hi ang ka ti ber mai a, chutiang a han rap thlak leh ṭi bai awm ang kha ni lem lo. Hemi bak hi chu kan riah chhung zawng khan tawn kan nei ta lem lo a ni. Kan hmuh leh thawm kan hriat te kha mimal chu a kan tawn leh kan hriat te a ni lo va, hmuhsual leh bengchhe ri mai mai chu niin ka hre bik lo va. Tin, kan riahna ram kha Lengpui ram chin niin ka hria, an khaw hming ka sawi rikna min lo hrethiam se. Tin, Lengpui ram mai ni lo, helai airport road hrim hrimah hian tun hnai mai ni lo, kawngpui pangngai taka tlang tan tir atang tawh khan sawi neuh neuh hi awm ve chawk tawh thin reng ni hian ka hre bawk. Lehkhabu, upa pawl chanchinbu leh mimal anga thil tawng pawh mimal anga thil tawng nia insawi pawh Facebook vela an thu post hriat hi ka nei zauh zauh tawh thin bawk nen ka thil tawn leh hriat te kha Phuah chawp mai mai ni bik lo tih min lo hriatsak dawn a nia. U Lurte thil sawi. Tuna ka rawn sawi leh tur hi chu kum 2009 pawl sarih board exam a nih lai ka tawn kha a ni a, ka thiam ang angin ka rawn sawi ve dawn a ni. Kum 2009 khan pawl sarih board exam tur kan nih avangin kan zirtirtute chuan study camp nei turin kan exam hma thla hnih vel tang chuan sikul lamah zana riak lut a lehkha zir turin min ti a. Zan tin zirtirtu mipa zawngin a inchhawkin min riahpui thin a. Han sawi zau luk ila pawl sarih te pawl li te hi board exam a ni thin tih hre lo pawh hi tuna lehkha la zir mek MA chin ho bik hi i han ti bik kher teh ang. Heng zingah hian hre lo pawh an awm nuk tawhin ka ring a ni. Tichuan sikul lamah chuan kan mutbu nei ve ang ang te nen kan inpu lut a, silpawlin phah duai chungah chuan kan mu dul mai thin a. Kan sikul kha khawchhip lama awm niin thing hian a hual khup mai a, tun ang lai ang hian sava vehna tha silai te kha la awm tam hek lo le, sava te hi an la tam em em thin a. Keini pawh hian sikul chawlhah hi chuan sava ve nan tak kan hmang ve thin a ni. Kan ri atangin thla la tling lo deuh vang tihah chuan kan khuaah chuan pitar tawh deuh mai Pi Hlunkungi chu dam lo va, khawtlang nu leh pa chuan an menpui luih luih mai thin a. Engtikah nge boral ang aw tih men hian an meng a ni tawh ber mai. Zan khat chu kan lehkha zir zo kan mu chu kan la muhil lo deuh ang tihah chuan Duhthlanga leh Hmingtete pahnih chu zung tur ang tak hian an tho tham tham mai a. Silbawlina an pen riah chuan ka harh a, an zung turah ngaiin engtin ka han be chuang lo va, anni pawh chu an inzui chhuak thuai a. Meizial chu an zawru ni ngei ang, an reh rei phian mai a. A hnu deuhah chuan hlauhlawp hian a rawn tlan lut ta chiam mai le. Kawngkharah te chuan luh an rawn inchuh a, an rawn beng chheng ngang mai. Mipa ho zawng chu kan harh chiang hlawm ngei mai a. Kan zirtirtu office a mah chauh riak pawh a rawn har a ni ang, a rawn au lang lang mai a, engtin kan chhang zui lem lo, kan mu ta mai a ni. Zinga kan han thawh chuan Duhthlanga te thian tun chuan zana zun inah meizial an zuk ruk laiin Pi Hlunkungi thlaiin sikul hnung far thing dinna bulah thlaengna chhun chin atanga ngawi renga a lo thlir reng thu chu an lo sawi nasa mai a, an hmel lah chu a uang lo kher lehnghal. Kan zinga upa deuh hoin in hmu sual mai mai a ni ang an tih pawh chuan an hmu chian thu chuan an tang ve nasa khawp mai a. Engtin sawi zui lo chuan kan haw a, inah chaw te eiin kan nitin danin sikul kan kai a, zanah kan riak a, lehkha pawh kan zir nasa ve tawh khawp mai. Ni thum vel a liam leh tawh ang tihah chuan zan khat chu ka zun chu a chhuak tlat mai a, ka bula mu Sangpuia chu a zun lo chhuak ve tho bawk nen kan va zung ta lawm. Heti hun hi dar hnih vel a ni tawh awm e. Zun inah pawh lut lem lo chuan zun in bul che rual bulah chuan ka zung mai a, kan zung zo kawngkhar lam pana kan kal thlak lai chuan kan sikul tual zawl zau lai takah hian volleyball benna kan siam a. Chumi ban vuan chuan hmeichhe pakhat lo ding reng chu kan va hmu a, sikul a riak ve tho hmeichhia ni turah kan ngai a, mahse amah chauh chuan a ding bawk si nen uluk deuh chuan kan han en ngial thin a. A zang te chu kul deuh tlat hian ka hria, chutah le kan lam hawi a a sam thla hnuang mai hui kian pa a rawn hawi chu kan hmu chiang ta, pi hlun kungi ngei mai chu ni tih kan chiang a, kan hlau lutuk chuan duhthlang te pahnih ang tho chuan Lu hmasak kan inchuh a, kan thawmah an rawn harh a, kan thawmah kan room a riak ho chu an rawn harh ve vek bawk. Kan zirtirtu chu a rawn tho va, office ah chuan Sangpuii nen chuan min koh pheiin thil tui ruk tumah min ngai a, zawhna hrang hrang min zawt teuh mai bawk. A tawpah chuan min awi dawn miah lo mahse tiin kan thil tawn chungchang chu keimah chuan ka sawi ta vek mai a. Hmanzanah pawh Duhthlanga ten an hmuh tawh thu pawh ka sawi nghal vek bawk. Ani chuan awi chiah lo mahse Sangpuia'n Sir kan hmu tak tak alawm a rawn tih ve takah chuan min awi vak lo chung chuan kan mutna lamah chuan min kal tir ve leh ta a ni. Heta chinah hi chuan zun bur turin ṭin min inchhawp tir theuh va, zanah mut tawh hnuah chuan harsatna bik riau kan nei nih loh chuan chhuah an phal ngai ta lo va. Hmeichhe lam pawh chutiang tho chuan an tih tir a, tui mahni in tur an inchhawp tir vek bawk. Khami bak kha chu thil tawn kan neih chhunzawm tawh lem lo a ni tiin U Lurte chuan min hrilh. Ka thil tawn hlauhawm tak mai chu bai Becky Khiangte. March ni 25 sangkhat zakua sawmkua pakua ni lai ni ni a, Zotlang High Sikul-ah pawl sawm ka zir kum a ni. Kum 16 chauh kal a ni a, mahni pawh la inring tawk em em lo, thian kawm aia mahni awm melh melh nuam ti rual ka ni a. Thian pakhat ka kawm ve a, chu chu Zotlanga kan awm tirh a ka kawm ve chawt tlan zo i ni. Ani nen chuan khawi kipah kan inzui a, biakinah leh sikulah pawh kan inkawp chawt thin a. Class-ah pawh midang ka kawm hran pa em em lo va, bula mite ka be ve a, tumah biak chhiat emaw, biak that hran pa nei lovin ka kawm thei vek nain midang kha ka kawm tam em em lo a ni. Kum tir lam a ni a, kan sikul sport lai a ni a, sport lamah hian ka tui loh em avangin sikul uniform ka ha thlap bik a, ka peih lo chung lungdenah kan sar pakhatin min tel tir hram a, chumi lo chu item ka nei ve lem lo a ni. Kan school bul office bula serṭawk kung hnuaiah kan lo ṭhut melh melh lai chuan zualko a rawn kal a, Halawng bus a accident thu leh A ruang la chhuak a lo buaipui turin kan sikul naupang chu min lo sawm a lo ni. Heti hun lai hian kan peng leh luk ang a, taksa chetna kan chan dun lai a ni a. Kan sikul naupang hmeichhe zinga tam zawk chuan taksa chetna kan chang hlawm a, kohhranah lah kan hlimin zai pawh a nuam thin khawp mai. Tirawh i kal ve ang, mi harsa te kan puia kan tawngtai sak ve theih hun a nih chu tiin Tlanzovi chu ka phih tho lawp mai a, engmah dang ngaihtuah lo chuan kan class mipa rual ho chuan kan tlan chhuak ve tawp mai a, kan sikul atang hian hla lutuk a ni lo va, keiin kan tlan thla zung zung a mahse mi chuan lo tamin BSF awmna thleng chu motor chu lo ding khat thup tawh mai, thisen rim lah chu a. Motor khan a liampui deuh vek mai a mitthi an awm nual bakah hliam te kha Serkawn hospital ambulance hmangin an phur phei zung zung mai a keini hmeichhe ho chu accident na chhak mual pawngah kan han ding a chutah le ruang an rawn zawn chhuah zingah chuan hmeichhia sam boys cut an rawn zawn chhuak ta kan i malsawmin ni ngei hriain. Mite harsatna tawngtai pui chu khawi lamah ka tap nghal ringawt mai a, tinge tah ve ngawt min lo ti a, Maimi chhing chung chuan Khu khu ka ni ni lo mi tap tuau chuan ka lo ti a, ni mai mai lo, i ni te an chuang ve hman lo, bus dangah an kal min lo tih chuan ka meng chhuak a, ka thaw huai mai, ka mittui te chu an kir leh chiang khawp asin. A mak khawp mai, hemi tuma kan veng ho tlawngnul kal tur ho kha Haulawng bus a kal Haulawng bus a kal ziah thin an ni a, mahse bus kha a lo thlen har avangin bus dangah an lo kal hman vek mai a. Pitar pakhat khan lo kalsan a, chu pawh chu thian ten an kalsan takah chuan a feh tur kha a thulh phah a, thulh fuh tak a ni. Mithi ruang te chu a fun ten an rawn zawn chhuak a, an thluak te chu a far zawih zawih mai a, rapthlak tak a ni. Ruang an mut tlar dul chu puan pakhatin an lu zawnah an khuh tawp mai a, ka nu pawhin puan rawn keng hmasa berin an lo laksak vat a, mi ruang panga vel khuh nan an hmang a, an ke bulah ruang a awm tawh avangin ka nu te pawh chu tawlhsawn ngaihna a awm tawh lo va, mipui an tam si, kalsawnna tur pawh awm bik lo a ni. Thisen thang hmur mai leh thluak baw nuai leh a boruak vel hrim hrim chu ka zo lo hle a, ka awm chhung te chu ni deuh hmul mai. Bakah ka lu te chu a hai hle mai a, ka chau nghulin ka rinhria a ni. Kan school a hmeichhe ho chu kuang chunga pangpar dah tur zawng turin min ti avangin kan kalsawn ta daih a, khaw chhungah mi pangpar dil kualin kan vak a, chauh chu a na duh ngei mai. Tourist lodge lamah te kalin saron par te kan la bawk a, kan thiam ang angin kan han siam mawi vel a, Zotlang UMA in heng mithi kuang hi mawi takin an lo siam a, tlai thim thet thet a ni tawh awm e. Kan pangpar lakkhawm te chu kuang chungah a hming kima kan dah hnuah chuan tawngtaina tawi te nen thla an ni a, keini pawh kan haw ve ta nghal a ni. Ka thiannu bakah hmeichhe pakhat kan haw pui a, ani chu a peng thuai a. Keini pahnih chu kan la kal fal deuh a, kan hlau dun khawp mai. Khua thim fel tawh a, Tlanzawite in lama kan haw chuan an in leh kan in inkar la thui si a, in a inkar hlat bawk si a, kan in lamah kan kal dun a, amahin a haw leh ngam bawk si lo, inthlah tawn kan han rel a, a tuamah chu mahni a tla hrang ngam kan awm lo a ni. A tawpah chuan an in lamah min pensan a, ka hlauh zia mai chu. Kan huan mawng kawng pawh awm tha thum lovah chuan ka bawk vak chho va, kan in hi kawng bulah awmin kawng an a ni a, a thlangah huan mawngah kawngpui a awm leh bawk, chumi kawngpui atang chuan a nia ka vah chho ni. Kan in eng en chungin ka kalna kawng kha khawvan hnua ka let leh hian engtin nge ka kal ngam zawk ka ti hial a ni. Inchhungah chuan ka lum lut hi ni ringawt mai a, ka chhungte chuan min lo en thup mai, ka hlau a ni ka ti lut tawp mai a. Chaw chu min lo ei san vek tawh avangin keimahin dawhkan ka kil ve a, mahse ka thisen rim hriat leh ka mi ruang hmuh vel avangin engmah ka ei thei lo va, ka taksa chu a khur ru der der mai. A boruakin a zir bawk a, ka nu chuan accident chungchang hlir mai chu lo sawi a, an accident lai lo hmu chuang em em tu a lo ni bawk nen, kan in atang hian a lang chiang em em bawk a. Hla tak chu ni, mahse a in opposite avangin a lang chiang hle a. Nu, khalam kha chu sawi tawh suh u, ka hlau emai ka ti tawp mai a, ka dik lo tih ka nu pawhin a hrethiam ve mai a. Inbual turin min ti a, mahse teuh lo mai. Khawiah mah chuan keimah chuan ka tla hrangam tawh lo hrim hrim a ni. Zan mut hun a lo thleng a, kan inah hian thingrem sei kuang ang deuh mai kan nei a, buhfai leh eng eng emaw kan dah ve thin a, a chahbi bo to vangin tala ruak ringawt hi kan khai thin a ni. Ka nau hmeichhia nen khum pakhatah kan mu dun a, ka naute mipa pahnih chu ka nu leh pa bulah an mu thin a, ka pa kha khami zanah khan kan inah a riak lo tlat mai a, a chhan ka hre chhuak zo ta lo a ni. Zan kan han mu chu mithla thil ni lo lo a cham a, a rawn lang zut zut mai. Mutthilh chu a har duh ngei mai. Tuma tawng leh tih tih pawh kan awm lo va, kan ngui hnuai mai a, mahse taksa lo chau ve tawh nen a rei a rei takah chuan ka lo muhil ve ta mai a ni. Ka mumangah chuan ruang an rawn zawn chhuak leh thluak baw nuaih chu ka lo mang phan a, ka harh ta thut mai. Hlauhtawh sana ka laiin kan thingrem chu zan dang a ri ngai si lo, a tala khaina chu a ri rek rek reng mai a. Kan skirting rangva ka lu bul chiah chu hiarik ang hian a rawn ri a, chumi rualin mitthi tur thawri hruap hruapin a rawn zui bawk. Ka zang thla te chu a mur chhuak vek thei, ka hlauh zia mai chu. Rizai hnuaiah thlan sap hungin ka inlukhuah a, ka che ngam tawh si lo, keimah chu ka rawl vek thei a ni. Thli lah chuan a rawn pui emaw tih mai turin a ri vuk vuk thin a, chumi zan tluka zan rei ka tih kha ka la hrehawm lo ve. Ka bula mu ka nau lah chu hnar thlerh thlerh mai si a, ka va han awt tak em. Vawt hian min rawn ṭham er er a, ka lu chu a za vek mai a, ka bula mu ka lu si reng ka nau pawh chu ka en ngam tawh lo va, ka lu kha ka ti che ngam lo hrim hrim a ni. A rei takah chuan ri mawi tak ka hre ta, chu chu eng dang ni lo va ar khuang ri a ni. A va han mawi tak em, ka thla chu a muang huai huai mai a, ka che sawn ngam ve ta a ni. Ka nau chu ka kuah a, a taksa chungah ka bawp hlangin ka rawl lutuk pawh a ziaawm ve ta a. Ka lo muhil leh sek a ni ang, ka pa vawk chaw pe tur thawmah ka harh a, ka mit nuai nauh nauhin zang thalin kan mu leh phawt a, rilru fim tak ka put hnuah ka tho ve ta a ni. Chhungkua chawi dawhkan kan kil laiin ka sawi chhuak a, ka nu chuan engatinge min rawn koh loh, kei pawh ka hre reng alawm a rawn ti a, ka nau lah chuan kei pawh ka hre reng a, ka hlau va, ka muhil der a nih kha a lo ti a, ka ngei reuh khawp mai. A reng rengin ka nu koh tur pawhin rawl ka chhuah ngam lo hrim hrim a ni. Kan thingrem pawh chu kan han en chiang a, sazu pawhin an tiri phak lo hrim hrim a, thliin a tiri niang ti turin inchhungah thli lut lo hrim hrim bawk. Ka pa in chahbi thar laiin kan kal tha thlap bawk a ni. Khami zan kha chu hlau tak ka ni. Ka dam chhung hian ka theihnghilh leh tawh lo vang a, khatiang a hlo kha ka dam chhung hian ka la tawng leh lo bawk. Ka thianpa thla ka vawm bai siam a chhak chhuak. Kan veng Valupa Pu Khuma hi cancer avangin kar khat chhung YMA in kan menpui tawh a, amah hi khawtlang leh kohhrana min hmang tak mai mi entawn tlak tia branch YMA pawn an lo chawimawi tawh a ni a. Thla nei leh lumen tih vel hi chu a dam phawt chuan a hmaih ngai lo va. Nupui a neih loh vangin a tu a u fate nen an awm ho va, Aizawl lamah thla khat an in enkawl a, hma sawn loh em avangin a chhungte pawn beiseina an nei tawh lo va ni. In lama enkawl turin an rawn chhoh pui a, hetiang an rawn haw hnuah hian YMA ten zan tin kan menpui ta thin a ni. Zan khat chu ka thianpa Sawma nen tlaivar turin kan kal a, kan veng a rawn leng tlangval te hian mi pakhat tlangval thuamhnaw dung vek in bel kawr chung aia fuan mah mal te thleng vel ha hi an haw lamah hian an hmuh thu hi an sawi fo mai a, kan biak hian mi chhang duh ngai lo va, han um phak dawn hian a kal chak sauh sauh zel a. Min rap a kan pawh chiah ngam lo a ni. An ber chu ka thianpa Sawma hi ni an ti thin a, Sawma pawn mi pakhat tlangval thlan hmuh thin thu chu a hre ve tho na a, mahse amah a an thu an sawi erawh a hre lem lo va, mi tam tak chuan a dam a dam that lai tak a ni bawk si a, a hriat lovah hian an sawi ru sep sep thin a ni. Pu Khuma chu a zual zel a, ni thum hnu velah chuan a boral ta mai a, mitthi lumen zanah pawh chuan kan kal dun a, ka hnunga thu te chuan Nizana kan hmuh chiah chiah kha a ni. A thuamhnaw hak te pawh a inang chiah mai an ti a, chu chu sawmana hriat ka hlo vangin kan thutna chu ka insawnpui ta ringawt mai a. Thlan laih kan tum leh vangin zing dar nga velah kan haw a, haw kawngah chuan tlangval ho thil hmuh chu kan sawi dun a. Tlangval ho sawi danah kei chu min rap deuh, va um phak teh reng pawh ni la, mihring a ni lo tih chiang dawn si a, boruakah bo ta thut se emaw, lo lian thut ta se ka thi dang thei ang te chu ti a, kei chuan man thei lo mai la ka hmu chak ve hrim hrim, ka len haw piang hian hmuh ka tum ve ziah thin a, mahse ka la hlawhchham zel chu ni hi, kei chu mihring a nih ka ring. A hmutute hi zu in mi hlir an la ni bawk si, ka ringhlel deuh ka ti a. Nui deuh huah huah pah chuan, Thianpa thin hia, i ti hlauhawm em mai, kei chu ka hmu ang tih ka hlau a nia, a ti ve thung a. An inpeng kan thlen chuan, A ni aw, muangchang lovin rawn phei ila, thlanlaihna kal thlanlaihna kal tlai te hi a zahthlak a nia tih pah chu min pen san a. Ka pu chu lo tho tawh a, ka inbual harh te te a. Eirawngbawlna tur tui ka chhuan lai chuan an rawn tho ta hlawm. Reilo te ka chhing sek a, chawi dawnah min rawn kai tho va, ka ei sawk sawk a, ka insiam a, Sawma chu ka va sawm a, an inah chuan mi chu an lo awm deuh laih laih mai. Sawma chu an lo sawi deuh nawk nawk bawk. A rawn thaw leh hrawk a, Pakhum, mi lo nghak rawh a rawn ti leh thin a. A pa min hrilh danah chuan khatia rawn haw kha kan mu lawk teh ang a ti a. A nun chawi tura kaithaw tum chuan hetiang hian an kaitho zo ta lo a lo ni. Thlan pawh lai ta lo chuan nilengin kan awmpui a, tlaiah chawi turin ka haw a. A nau bulah chuan lo lungngai su, ka rawn phei leh ang, ka rawn riahpui ang cheu ka ti a. Ka chawi kham chu ka chau deuh aniang ka lo muhil a. Ka harh chuan dar sawm a lo ri tawh ni. Ka nu chuan a tlai tawh em mai, kal tawh lo mai rawh min ti a. Mahse ka intiam ve tawh si a, a ria pawh ngai kher lo vang, ka va lang ve leh hrim hrim ange tiin ka chhuak ta a ni. Thla chu engna chhum a tam avangin a eng dul deuh ruih mai a, zan a rei deuh tawh avangin tumah tawh tur pawh an awm tawh lo va. High School peng atang chuan mi pakhat hi rawn kal thla a. Ka rilru chuan saw saw tlangval ho sawi chu ni ngei ang ka ti a, um phak ka tum ta ni. Kan inkarah chuan hlam sawm bak a awm tawh kher lo vang. Englaiah chuan ka hmu chiang thei a, tlangval hoin an sawi ang chiah chiah thuamhnaw kha a inbel a, mahse a hmel erawh ka hmu chiang thei lo va, a tlan thut takin tiin ka inring reng mai a, lo ding teh kan ti a, a rawn hawi zauh hian ka hria. Ka rilru chuan tlangval ho sawi chu ka hmu ve ta ka ti a, hlauhna reng reng ka la nei lo a ni. Mihring a nih ka ring tlat mai a, fiah ngei ka tum ta a ni. Ka kal chak leh kal chak a, ka kal muan leh kal muang a, ka ke pen kan ke pen chu a inrual chiah chiah ni ber mai hian ka hria. Tlangval ho khan sawma nen an an thu kha an sawi a, a hmel hmuh ve ngei ka duh vangin, Pakhat atanga pathum thleng ka chhiar a, ka tlan ta thut mai a, ka man hma chuan kawng thlang hnim bawkah chuan a zuang thla ta daih mai a ni. Kei chu ka ding chawt mai a, Tungei nih, rawn chhuak rawh, hling te khan a chhun lo che em ni? Rawn chhuak vat teh ka ti a, a ngawi deuh vang vang mai. Hnim bawk hlam sawm bial vel hi thawk leh khatah a rawn insawi ta lui lui mai a, a insawi danah khan ka thil hmuh kha mihring pangai ni lo tih ka hre nghal a. Hlauhna tlem ka nei hman, ka bula lungtum pahnih chu ka chhar a, I rawn chhuak dawn lo maw? Ka rawn vawm chhuak dawn tho tho che ka ti a, ka lungken chuan ka vawm ta a ni. Kan ngaithla leh te te a, na tura rum ri ni awm tak ka hre leh ta. Keimah chauh ka ni si a, thil tha lo zawk a thleng palh ange tiin ka kalsan ta a ni. Pen sawm vel ka pen ang tihah chuan Sawma thih thu chu an rawn puang ta mai a, mak ka ti em em a, ka thianpa kha ka vawm hlum a ni ta mai angem le, kha pa kha tunge ni ta ang? Ka la kal thui lo vangin haw leh ai chuan tiin tlaivar turin ka va inthlak leh a, ka pu bulah chuan thil awm dan chu ka hrilh ta vek a. Thil mak tak a nih chu, i man ṭhel a nih chu, mahse, kha ai chak pawh khan um la, i man thei chuang lo vang, an man thei ngai lo, a tih dan tur chu i ṭhianpa thla ni ngei hriat chuan ṭawng nem takin lo ding rawh, thla phang suh aw, engati ngei thla bar a, mi pawh ngam lo va i vah i vah ni, ka bulah rawn kal rawh, in inah i khumah ngei ka hruai haw ang che ti la, chuan a rawn hnaih ang che anga. Man tum lovin kal hmasa rawh, nung kan dawl ange emaw, hma kan hruai ange, min rawn zui rawh aw ti ila, damlo chu engmah hre tawh lo mahse rawn tawng chhuak anga, I hming lamin min lo hruai zel e tiin a rawn tawng ang. Kawngkai hawn veleh ah chuan thlaphang suh lut rawh i ti tur a ni a, tichuan ani chu a rawn dam mai ang. Mahse i huai hle mai, ka chhuang tak zet che ni. Chung kan sawi te chu hmanlai an tih dan mai a ni a, tunah chuan Kristian ram kan ni tawh a. Hnutiang chhawn tawh lo turin vanramah i thianpa chu i um kai ta nih ber chu tih pahin min nuih ta vur vur mai a ni.